Zopa titi thingtlang nun channel ah kan lo lawm leh vek cheu a, kan video te a tawp thlengin min lo en sak turin kan han sawm leh cheu a nia. Chuan hei kan sawi ngai ta lo a, like te comment te ah share te tin min la subscribe lo te min lo subscribe leh zel dawn na tih kha kan han ngen cheu a nih chu. Hei U Lawma hi mahni ah khan kha Pu Peka te ho nena kan rawn tih nah khan a fanu Di pawh kha naupang te a lam thiam tak a ni tih kan hriat kha amahna zirtir a. Tunah chuan a puitling tawh a, Singapore lamah a awm a, Singapore lamah te pawh a lo han lam chheih lam vel kha a lo han bei nasa mai a, tichuan a lam te kha kan thlir lawk dawn a ni. Umm. Awle, hei zanin chu Pu Lawma te, Pu Peka te kan han titi leh dawn a, Pu Lawma hi kan han titi pui ber tur a nia, amaherawh chu Pu Peka hi kan zawt hmasa ve lawk ang, thil pakhat Kha Aizawl lamah khan a zin dawn thu te kha kan ngaithla a tiraw? Kar leh ah i zin thla dawn maw? Kan beisei a aw. Aw, kar leh ah zin thla dawn a. Umm, nakinah zin report te pawh rawn hawn hunah kan ngaithla leh tur a ngai ila a tha nge. A hmasain hei ama tawn hriat em em pawh ni lo tun tum ami chu a hriat si vela kha kan zawt dawn a ni. He Pareia te Sakei chhar thu an chhar nge kha kha an awk nge an kap nge ni khami vela kha han sawi ve zawk teh se. Umm a hi sawi ang hmiang nge. Umm. Englo ania a sawi dan chuan. Aw. Ih amah pare pawh hi ka hai leh nghal a Aizawl ah khuanin. Chu chu khawi mi nge ni amah chu. Khawchhak mi ania helaiah Ka patlang lawma leidat ah hna thawk a awm thin a. Aizawl ka zu zin hianin damdawiin tualah khuan kan hmu mai a, e khaipa rei tha maw kan ti a, ka ni lo ka ni lo a i niang ngawi te i dam tha em te helam lama te i awm a kan ti a, ka ni lo mi hai a ni ka pu a ti a. Ti tak hian mihring a in an thei ni maw ka tia ka hai leh nghal a chu a ni lo tawp mai khawsak mi helaia hnathawk hnathawk a lo kal a nia a hrilh a hai hle a hrilh a hai khawp mai a. Enge helam lamah te i lo kal, Aizawl lamah te kan tih takah chuanin a bo ropui khawp a, a lo ni lo tup a lo ni kha kha a thusawi nia. Tum khat chu kan vaimim hi a thar hlim dawn chho a, vaim a thar tan tawh ti. Tichuanin ka thianpa nen hian vaimim no a la turin kan kal a ti. Tichuanin le khan vaimim kha a lo ei nasa hmasa vawmin theih tawp lo ei ei nasa si a. E khai ei tur pawh kan nei dawn lo a ni hi kan vaimim chu a beih nasa mang e kan tia. Thianpa nen chuan a kung te kan paih pah a tha tha kan la pah a. Ani chhe rawp chin leh chin loh ah hian savawm lian zet mai chu a lo mu zang thal ur mai a ti. A luak rei rui mai a. A vaimim ei rui khan. Aw vaimim ei rui khan i niang chu vaimim thar hlim an ei hi an rui thin an ti reng reng a. A dul kha puar mar ropui se bulah khan a luak rui mai a, tho tle leh khawi fung hian a ka vel khan vir vut vut na bat hian a ban a phar dur mai a ti. E, khai thianpa lo haw teh savawm ka chhar e ka an ti a, thianpa chu a lo phei a va mak dawn ve hei, a ui tawh em an ti a, a ui awm pawh ka hre lo, kan han din chilh a. A ka kha ang phut mai a ti. Khawi fung leh khawi vai hian an vir vut vut mai sia, a luak te kha chuti bawk chuan khawi fung leh khawi vai khan an vir vut vut mai a. A mi dal a tha ngem aw kan ti a, tha mai dawn lo mi a uih lutuk loh hi a kan ti a. Hetia mi ta that Dawn chuan a nih leh hei kan pahnih chuan helaiah chuan kan chan hlei thei si lawng a, chhak hmun remah khian kan zawn sawn thei ngem le kan ti thei mai dawn lo mi tlangval ve ve la nana chu kan tia umm a nih leh aw hrui chhat ang aw ke te tawn ila thingtlawn in vawk zawn in tiang aw kan ti a ti ka thianpa chuan thingtlawn tha zet mai a rawn sat a keiin hrui kan chhat a a ke Hma lamah hian kein ka tawn dawn a ti. He lam hi ka na val a, ka kan hling a, ka na vil val a, ka thianpa hnung lam an tawn ve a, kan han pawt chip tur tak mai hi an huk ta chian lo. A mi lak tumna ka lai a, khawvel he tawp ta maw ka ti a. A huk ta tur tur mai te lo ka beng bulah tak mai ni sia huk ropui lutuk a ti. A hmun kha tlem a min chhel min hlui tawh dam leh tawh hi a nia min hlui min chhel tak hi a nia thang va nem mai mai a nia. Kan lum thla nghal ta sia savawm pawh chu lum a kan pathum chuanin A inhai tang hlei thei bik si lo. Keini kan rak bawk. A savawm aiin kan rak nasa kan pahin. A changin savawm kan zu delh thin. A changin savawm in mian tel a. A leh thal thak kual ngat ngat mai aw. A in leh thal tha ta ngawt ngawt. Engemaw phiah thir leh luang hreng mai mai ni sia. Ka inhai tang thei bik si lo. Tlem a hmun rem deuh ah pawh hian kan inhai tang dawn a kan tlang leh thin a. Savawm a rak nasa, keini kan rak nasa bawk si a. Tichuanin a rit zawk leh lian zawk na nana chu A hnuai kha kawrpui a ni ti. Kawrpui zawl kha thleng thla hmasa. Keini pawh chu tang hlei thei ta chuang lo chu. Savawm tho tur tak mai chu. A han in beng kang tho tur tak mai kan chu thleng thla ve leh rawk mai a. Kan pathum chuan kawrah nasa takin kan au ta ringawt. Savawm pawh rak ropui ve. Engtia min tih mah tum lo ti. Kan mang ang lutuk a. A kha khaw khawvel a ka hun tawngah hian a rei berin ka hria. A mang ang khawp. Amah savawm a pawh a chau ve rawih ang a maw? Chau ve e, a rui bawk nen maw? Aw tikhan le. An veiin ei hi an an duh tawk an han ei chu an rui lutuk thei ang ti tlat alawm. Nia rui tuk thei e, chu chu nia tichuan an zu delh fin ve leh sia chu kawr te che pah chuan kan awm ho leh ta ringawt mai a. puar ropui sa pum kha a che hlei thei bik lo engtin mah min ti hlei thei bik lo a keini pawhin saseng hlei thei chuang lo a kan au na na kan aw te lawi zet alawm ka thianpa nen tichuan a savawma chu Zawi zawiin lui mawng lamah chuan chhuk thla hnuk hnuk mai a. Engtin mah kan ti peih lo a tia. Chutiang chuanin Savawm Vaimi mai hi hei Sailu lakah kan unaupa Rinthanga te an la dam ran mai a. Tuipui mual nek kan neih kum hianin zanah i a pa in thenawmte thlama Vaihlo zial la turin a tir a ni. Tah chuan chutiang chiah savawm rui mu chu kawngah an su tawh. An su a, a seng hlei thei lo. A tukah pawh an chhe rawp a lo mu leh tho. Vaimim thar hlim hi an an ei vak mai hi na men loin an rui ve thin a nia. Hemi Vai savawm hi maw? Enge an rui An rui mu hin a chin sei ang khanin hote leh khawivah te an awm vut vut zel a, a then phei chu a mu rei phei chu an kam hi hei tho ek tit a tit ek kan tih hi maw tiang hian an awm thei an tia. Dawn khaw unauten lawmi pawh an chherawpah Savawm vaimim a lo beih nasa mai a, an che rawp a, a va chhui phei a, lo mu zang thal huau mai a, sawi ang khan a kam tiang vel te kha kha vaimim nawi kha mi lo tla biah buah nen khanin tho ek te kha an lo vak laih laih a an ti. Aw an rui a rui lutuk kha. Chu chu. A dawn pa dawn kuakin tin ka hria ka hre tual em lawng chu maw. Ani chuanin a thi lian hetia lo mu kak hur tan rana chu ani pawh chuan a thi a ngai a, a va lian em em ve kawng e. Ka han sum teng a tia hna bial hrui a that a. a han chum a teh tur a han kuai let kha ho a rawn tep a hmai vun zawng zawng pawh lip vek em ka tih ang khan an che sual an awm tlat alawm. Chu i Parina te pawh chu tuipui mualah chuan a tuk a an thei fei mung an vau ah khan an du thlak leh a, a hnuaiah khan lo mu reng tho mai. Kawng an sut tho kha aniang zan an sut tho kha. Kawng a mu tlat mai a maw kawng ah. Ei chin tawk hre loin an ei hrep thin a ni ang maw? Hetian tha la lo ni a, ei tur a awm lo a, vaimim no thar a hlim lo thar ta duh tawk mai lungmawng an ei puar chu an rui lutuk thin an ti a. Pareia te pawh chu A mit that leh that loh a la tha ngem len an ti vel a nia. A mit man te mit thla lo lang rum rum tawh a tia a pum a puar se lian ropui sia mit a tha dawn em mai tia nia. A ban han tawn chip tur tak mai tia kaih chip a vawk zawn a zawn tum an ni hmun rem lawk ah khan puah ila an ti a nia. An huk An huk vel ta chu a awm ka tihpui. A hlauhawm bak a hrilh hai thlak khawp ang. Ka beng bul chiah mai nen te huk na kha. Khawvel hi a tawp a maw ka ti a ti ringawt mai. Nia tiang hi sa hi mak deuh a awm hian ching ve hrim hrim a, ka hriat pakhat kan sawi ve lawk ang a. Dawnpa sawi ka hriat a nia. An chang zim a ti. An chang zim hi an chang a, an rawn zim a, zuk chal ki tha zet mai hi a rawn chhuak a, a lo kap ta a tia. A tlu tawp mai a ti. Tichuan tlu reng mai tichuan an rawn hual, an rawn phei, an rawn hlim khawp mai a, an rawn au phur nasa mai a, an rawn thleng phei chu Lo mu huah mai se zuk chal lian tak mai chu. Tichuan silai chu piah chuan an tung khawm a, umm a va ti zia e aw an han ti a, an silai kha an tung khawm vek a piah chuan. Tichuan chan turin an buatsaih. A ken va kuai chem te a pum zain han tum chiah mai kha tho ta thut a khawi lai ah hian nge kah tih vel pawh khan en a, a kahna lai khan hmu mai si lo a ni. Aw chu chu a ki ah khan lo kap a ni, a ki bul deuh ah hian maw kha mi lu hai mupui a va kap fuh si lu hai tlu a kha a ken han kuai kak a an han zai dawn chiah mai kha tlang thut kap leh chuan an silai an pian tung khawm vek tawh a a a an tia dawn pa ho aw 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 an han tia a va mak e an ti chho a ti nge an thlir liam ta ringawt mai ni chu chu a tak tak a ni a ti maw kha kha Mak deuh ni saki vel a kah hi an lu hai hian lo tlu ve tawp thin a ni. A ni lo thei lo ve aw. Ka tiang vel kha a ni. An van aw ropui dawn em ve aw. Chemte a dul an pawt zai a then in a kuan lo a ke an lo kuai kak tawh bawk maw. A mi tho ta thut mai sazuk te chu a chak nasa mai si a. An lian em alawm. Chiang a. A niang a ki a kah chuan a ki bul lama kah phei chuan rei tak chu mu tur a ni. A nghawr na dawn em mai. Nia kha kha kan han sawi ve mai mai chu khang vel han sawi tak a an savawm sawi tak ah chuan thil dangah kan kal daih ang Pu Lawma hi ah Pedromax Hman hun lai vel bawrah khanin tunge ni Petromax han hlang thla vel a mi kha? Petromax hlan thlak mak sak deuh kha awmin ka hria kha kha. Pute hian in sawi zawk se la. Ka hre lo. Bela pan an ri ta chiang ang. Petromax ka nia. Aw. Chutlai han chhit khanin engemaw tia Thi fim velin a a rawn chhem nat deuh khan alh puat puat hi ching a maw? Le kan khawpa pakhat kha a inbual a, a zu inbual zo a rawn chhuak towel a rawn veng chhuak. A fate thian leng, a fate khan nula pathum lai mai khan awm a, thian leng ngha. Hmanlai deuh khan chuanin inleng kan awm dur dur thin kha. Khan an awm, thian leng khan awm dur dur mai ni awm a ni. Kei ka tel ve lo a kha mizan khan. Khatian chu an Petromax thit kha alh puat puat mai ni awm a ni. Ka pa hi Hei al nasa lutuk kan Petromax an han ti kha stool kha a la a hmanhmawh deuh maiin ani inbual zo hlim towel chauh veng a hetia Petromax a han chawi tha chawi laklawh tawh si a khaina atanga hlang thla tawh si stool chunga la din lai khan A towel ven kha a tla ta mai ni awm a ni. Ka fate thian leng ho an thu tlar thup mai sia, a laiah chuan pa ber mai chu tichuan chung lamah phar lak lo si. A Petromax thlak mai chi a ni tawh bik si lo. Han paih chi rual kha a ni tawh si lo a. Zawi muangin a han inlak ta, a han hung tha tuah tuah a. A han hawi vung vung a, Umm, ka li law law nang chuan. Ka li tlat law law nang chuan kha chu ka ringawt. An nui, an nui za si, an inthlahrung bawk si, nui tha ngam chiah si lo. An tal bui nasa awm e. A ni chu thla chi a ni tawh si lo a, a ke thla vek mai dawn si maw? Nia. A ni leh thil dang kai liang. A ro khawpa vanram vanram kai vanram fan vel a mi. Ka pu deng a sawi a nia ka hriat. Aw, han sawi chhawng ve hrim hrim teh kha kha vanram a han fang nge ni? Pu Bawla nu tih khan, Aw. U Thangpuia nu tih khan Pu Bawla hi khawnge? Veng hla sia ka kal si lo a, ka va leng vang vang teng ka te ka va kal a. An tap chhak a thut fel ti han sumhmun hi a rawn ri ve dawt dawt mai a, ka pu ka pu Denga kha, ka pu Deng kha a rawn chhuk thla ve a, a rawn lut. Kan han ti ti kan han ti ti kha vanram lam chanchin kan han sawi kha. A ro khawpa inhmanah vanram a fang tawh a tia kan ngaithla thlap mai a. Engtin nge vanramah chuan eng eng ei han hmuh an ti a. Thil dang teh chiam ka hmu lo. Ka han kal chauh kha mi pakhat hi bawng sual sawi tak mai hian an lo sawi a, an lo va chuai chuai mai a rip chhungah hian lei si lo van si lo hian an lo khai a, ah engtizia nge vanramah chuan intih natna te ṭah te lungngaih te a awm tawh lovang tih a ni si a, heti taka inngaisak a. Tiin ka han zawt a. A sawisatute khan, A, thil dang a ni lo. He mihring hi chu a piang dangdai khawp a. A ngel nula ho pawng sual tur ringawt mai an zawng ang. A nun dan hi, a nun dan hi a dangdai tur sawi mai loh chuan ti ngaihna a awm lo ang tih a. Chutiang vel chu nia ka pu sawi khan ka hriat maw? Aw, vanramah pawh an bawh che ve leh tho tih na ni maw? A mang an thlak hle mai a. Vanram fang maksak tak chu aniang kha pa kha. Umm. A nih leh a sawi tha vak duh lo a. A sawi tha vak duh lo a, ka sawi duh tawh vak lo a tia marawh chu sawi tir hram kan tum ang. Khumte nena in buh ruk chungchang vel chiah a kha chu han sawi leh hram teh. Kha lam ruk lam ringawt thin te ka peih tawh lo. Hang lam ka sawi peih tawh vak lo a ti mahse sawi tir hram ang. A ho e mai kha tiang chu a. A ngaihnawm loh. An sawi hrim hrim teh engtin nge kha kha an buh in ru nge in buh in ru nge. Ti apiang mai a ruk lampang sawi tel ziah mai kha chu maw. A kan la kha ti lai kha Engtik kum nge ning aw. A rei tawh khawp ngai khum tek phei khi chu khi fanu fapa tlangval nula tlangval a nei ve thiu thu tawh a. A la te a la naupang ve viau mai a maw. Kha hmanlai sai ip lian kuntal khat ip kha. Khami khat khanin traisen kan rut a lo a, chu chu a kawr he phelh ṭah mai a, a pek pisil ve tawh nak lai khan a kawr te hi a phelh a, a kawng hian a veng ṭah mai ni. Chhunah nge zanah? Chhunah, chawlhni chhunah ni maw? Nan thingtluan kan sat a. Mahni chuanin puak zawh mai theih kha a ni bik si lo a, a rit sia kan han zawn a, a ko a thlak dawn hian thing bulah hianin thing bul remchang leh ko pang sang deuhah khanin nghah a chutia ko thlak kha a ngai zel si. Ka han en a, a han pu hi A tang ve lutuk hian lak hi a puar pang mai. A hma a tang a. Aw. A pawisa pe tura intih kha kan nia. A phur ve sia. Chu chu. Rukpui la ka peng chei tia maw? Nia. A hlawhfa kha ka chhawr ve fo mai. Chhungte hriat lem lo in hlawh hlawhfai ruai deuh reng vel. Kha tiang vel kha an nia. Aw. Chu chu a tawp a tawpah chuan a ti thei ngang tawh lo kha. Ka mang ang kawng laka han dah ngawt chi kha a ni si lo. Awi pang sawmi ser dan pang thla chuanin ka hnung zangah ka puah kei pawh chuanin ka han puah a inchhung dung chen vel ka han chhuk pui kha ka lum pui ta lo mawle. A chak zawk pawh chu i chuti i chuti chiam chuang si lo em aw. Teh nang a rit em alawm trai sen chu maw. I duham ve bawk si a. Mahse kan chilh nghet em mai a, a baw lo va. Kha hmanah U Roa ten Tham ten nei kha. Tah khan kan dar an hawn sawn ta ringawt mai a, ti thei tawh hek lo i. U Roa te kha khul ro kan ti ta ringawt mai a maw. Ka tiang vel kha ni thil ropui tak a ni lo. A hlawh chu i pe ta tho a. E. Zu tui tling che zet mai vawi khat ka inpui a tun thleng hian a sawi a la bang thei lo. A la thing deuh ti ti fo chen maw? A thin hi a rim khawp a. A tun thleng hianin kha mi tumai mi chhawr hah dan leh i thil mi pek kha ti ti mai a. Zu tui tling zu tui tling che zet mai hi no hnih vel ka intir a. Chu zawng chu a ni, a lung a awi lo khawp mai. A nih chu, a nih chu. Aw, thil pakhat sawi leh lawk ila, ni a thil nuihzat thlak lutuk lam chiam pawh a ni lo ang a, u thu a nena in sazu kaw laih vel chungchang kha, khami kha eng ti ti a va lai nge in nih tih vel bawra te kha han sawi leh hrim hrim teh. Ngaithla leh hrim hrim tiang. Ka dam lo va. Ka dam lo rei khawp mai a. Ka kal hlei thei lo a, khami ka dam lo kha. Aaa thla hnih dawn lai kha chu pawn ka chhuak lo. Ni lo ka nerve lampang te kha ni nga vun te kha ka vung a maw. Chutiang chuan ka awm a, a han sawi tak zelah chuanin chumi tum chuan na lo mawle kha Pu Rotluanga in candidate lai ZNP kan ni lai kha nia. MLA pawh kha pakhat pawh kha kan nei lovin ka hria. Kan tang ve si helai velah khan chu chu Result puan tuk hian silai nen a rawn phei a chak zet maiin a rawn lut a, Ela pa a rawn ti ei a, eng pawh ni seng keini ho chu pawn kan chhuak thei si a, kan dam si a, han chhuah loh ngawt chi a ni mang si lo va, nang zawng hei Pathian zarah a I van mai ah ngai ang. I natna hi thihpui miah lovang a. Mahse a pawn chhuak lo zawngin i khawsa a. Keini zawng khaw chhung a awm reng chi pawh a ni lo. Kan zu riak phut mai ange tia Rehanin result puan hlim vel kha lui lamah kan zu awm mai ange a zahthlak em mai a tia. Ka tiang vel kha kan nia. Chumi tum chu an rawn hawng a. Ka dam lo kha, ka dam chho ve hret hret kha a, a rawn kal leh a, a i chawhmeh tur hi zawng teh ang, vawiin chu sazu kua lai ila, mi zui la, i laih ve ngai lo, tikhan i lo awm mai mai ang a, keimah an kal lai ang a, nanga hawn khawp Sawm tih bawr vel te chu e, kar lo ah kan man dawn. Awlsam takin kan man anga tichuanin an hawng anga ah i invak chhuak har ve te pawh ania nga i laih ve ngai lo hrim hrim a tia. E a lawngum tak ve chu tianga tite chuanin Kalila ni mai lawm ka te ka zui a ramri mualah hun ipte pui leh chempui ka ak a. Man sa tur ang deuh chuan in kal thla tawp mai ni maw? Tuthlawh pawh ka ak ve lo, amah khan a ak a, a ngai lo a tia. Tichuan le kan han bei ta. A sazu deuh chiah a khawng deuh tawp tur ang. Umm ni mai. A a man thei emaw sazu vel tiang vel hi chuvangin ka ring tawk ve bawk a. An ti ta le hei chu bel tha mang aw hei chu a awm hrim hrim dawn kan han tih ah pawh khan kan han lai hi ah lo kaw ruak ta zel mai lo mawle awm awm hek ta lo. Beisei pha lo chho tan a ni maw? Kan lai chu hma chun ta der mai a. Ah a khat tawk hian aw a. January thla sazukua hi chu January thla sazukua hi chu a dangdai mang aw an ti thin a. A tawpah chuan pakhat hi kawr kama kan lai kha rawn pawk chhuak nawlh mah. Han beng thlu tawp mai a, han man zui a, a dang kha awm tawh chuang hek lo. Ipte pui hraw tha pangai tak mai ah chuan pakhat chu ka ak lum rap rap mai. A pawi a khar khawp. Tichuan an zawng kual ni a thlang her dawn tih ah khan Pu Hmuna thlamah kan lut a, han thu a tui te kan han in a, a a ngaihna awm lo a ni e. A ngaihna awm ngang lo a ni. January thla thla chu kua hi chu a chet fuh theih lo a ni e. Kha pakhat kha pa dawp a nia. Tikhan I kan hawng anga i nei phei tlang anga i va kang anga nangmah chu ni kham mai lo. I ei dan tur nen rel phei a rel sak vek tawh. Nui nasa mai a i va kang anga nangmah chu ni kham dawn tho va an tia. Kan haw chho ta Matluanga leh U Remsanga hi an rawn inphur thla nasa mai a, ram vak riat tur khan ramri chhuah rian tum a, khawi nge in chan dawn a tia, a khilai khan kawn ram vel khi kan han chang ve mai mai ang chu kan ti an ti a, e khai khai khai. Kir ula haw leh daih ro in van nei daih zawk ang in a zu kal mah ula e in han chang anga thangte in han thu vang vang anga rei tawk in han thut hnuah a rawn chhuak tawh dawn lo ngawin tih hnuah khan sakhi pui ti zet kha a rawn kal anga lei han per thum deuh dat dat anga A rawn chhuak dawn ang mawn tianga inring takin heng thu rem sauh sauh anga a rawn lan tir nei miah lo vang a Khiti lai khiti lai sakhi che ka hre chiang lutuk a pui ti zet pakhat chiah awm an nui ve nasa mai a kan Hawn hnu pawh Mat Luangan e i unaupa kha a sawi ang chiah kha ni a ti a maw? An rawn kap ta chuang lo a. Kap chuang a, a rawn hawng a i unaupa sawi ang chiah kha ni. E tih chi ni tawh lo reng reng a awm lo a ti a maw? Tichuan kan haw chho a, kan nui chho nasa mai a. Umm tikhan va haw tlang phei la. He kei U Niala huan sirah khuanin chan tur ka hria a, ka zu chang ang a, chemte kha hriam zet khan lo tat la, tlaiah sakhi, sakhi ka rawn pawhawng ang a, a kawchhung nen, a sa nen Thai phei ṭuk dawn nia han. Nui nasa mai a. Ka haw thingpui te an inah kan in a, ka haw tlang phei ta ni chu insiam ruk ruk a. Zanriah kan ei ka kham chiah tih hianin Lallawma hi a rawn Lalnghaka zawk hi a rawn tlan a. Au chu an sakhi chal deuh mai a kap a, rawn phei vat rawh se a ti a ti a. Ka va phei chu chhuatah hian lo mut ran mai maw? Tah chuan alawm i Awmi pa chu a kah theih vang lai kha chu a pu Zawlsia pu kha Pu Khuang Thiau kha a ang riau a ka tih na chu U Kapa an thenawm pa kha U Ral Kapa MPRO kha maw kha khanin rawn lei dil a ni kg hnih dil a a U Kap kg hnih em em chu Zanin atan chuanin a va rem lo deuh aw kg khat kha lo la phawt la i cham dawn em naktuk i cham dawn em a ti a cham dawn e tunkar chu ka lo awm dawn alawm a ti a anih chuanin naktuk tlaiah awm leh mai ang naktukah chuan awm leh mai ang a ti a a tukah biang ṭehah hianin a zuk kal leh a tlaiah chuanin a rawn kap leh tak tak a maw. Aaa hei tawng hetiang ang vel upa tam takin a a hringin an ei zo tih ang vel an sawi hi chu amah khan chuan a li lo a nih hi a ka tia maw? A kut kal lai chuan maw? A kap a kap mawlh mawlh mai a ni. A nih chu nih chu. Kha a mi han tih dan deuh a. Chemte hriam deuh lo tan la. Tichuanin Sakhi ka rawn pawh hawng ang a, a kaw chhung nen a sa nen i khai phei tawk mai ang a tia. Khatiang danga mi tam tak ngaihah chuan tawng duh dah han tih mai tur kha a nia. Mahse ang ani chuan a rawn kap tak tak tlat mai maw? A ni a, in sazuk a lai hlawhchham si. A rawn hlawhchham leng tih kha hlauhawm ve khawp mai maw? Mahse chu a sawi ang tak tak kha a lo nia, a sazuk a lai kha Khatan ka rilru a lo awm a, hei Bela pa a sawi hi niin ka hre tlat ka hriat kha maw hmanah a pa pawh kha nilengin a lai a tiin ka hria. Man hlei thei si lo a, chhungte lehlamah hnathawkin an awm lai ngat ngat mai a, tlai ni a liam hnai ruai tawh mai tihah chawhnu her bawi tawhah khan A kua kha zen ngur ngur a zu dap khan a zu dap fuh ve hlauh mai ni pakhat chu. Zu khai chhuak en mang lo khan a chhungte lamah chuan hei man ve mial mai tawpah chuan a zu ti. A chhungte an rawn hawi a an en. A zu au loh loh mai le hian en leh chu u tawk hrawt a. A thlan thing rak nasa. Man lo ni leng dawn a inhria ina han phawrh chu en mumal mang lo in a chhungte kan hmu ve vat se duh niang chu. Man ve mial mai. Nia kha ka pu kha a pui ve deuh mai hi a nia. Sailulak rama kha chhuna thipuina lutuk mai rawn tleh kang var a, a zu feh ve ni tak mai kha lo ni sia. A rawn hawng a rawn hawng hi a rawn pawr luih mai a. Lawm a, a ti, Ei, vawiin kha khawiah nge thi khan a luai che? Mi ti a, E, ramngaw hnuaiah a chang leh lung hnuaiah ka tlan lut, a chang leh ka tlan chhuak leh. Chuti reng reng chuan ramngaw zar, thing zar a rawn tih a ka hlau sia, ka tlan kual ropui lutuk a ka ti a. Nang, nang khawiah nge a luai che? ka ti a. E kang var faiah indona rap thlak Indona rap thlak Indona rap thlak tak kara leng ang ka ni. Thina lung thil leh reuh a. A rawn beng vel phang var maw? Engmah phen tur awm si lo. A changin ka bawk khup. Chhehkhang bung nen, lung thir nen ka ri pawp pawp mai. A sawi thiam hi ka ti khawp a. A ni awm mang tak i ti rawh. A ang khawp mai. Dona rap thlak tak kar a leng ang vel a ni ve thei tho mai kha ka maw. Umm. He hei U Lawma hi mahni ah khan kha Pu Peka te ho nena kan rawn tihna ah khan a fanu Di pawh kha Naupang te a lam thiam tak a ni tih kan hriat kha amahna zirtir a. Tunah chuan a puitling tawh a, Singapore lamah a awm a. Singapore lamah te pawh a lo han lam chheih lam vel kha a lo han bei nasa mai a, tichuan a lam te kha kan thlir lawk dawn a ni. Umm. Awle, tikhan tun atan chuan kan duh tawk leh rih phawt mai anga. Kan video te min lo en sak a kan lawm a, video leh ah te min lo en leh theuh dawn nia, inzavaiin thlir tu te mang tha vek u le. Kha kha.